Arunachal-ah hian engti kupin nge rawn luh kha? 2015. 2015 maw? 2015 ah khan 2014 kum tawpah khan kan training a 15 ah kan lut a. Ania kuma eng engti kumah nge missionary hian i luh kha? 2016 ah. Pu Valpui e engti kumah nge missionary hian i luh kha? 2006 ah ka lut a maw? Tichuan Chu chu ni leh Synod hnuai a ni ang. 2009 ah Synod Mission Board ah ka lut a nih chu. 2009 ah maw? E. Umm hei kan dress hi vawiin chu cheraw zirlai kan nia kan inchei lutuk lo a min lo hrethiam dawn nia. Hei Pu Sanga a nia ani hi Lalthansanga Pachuau. Tunge hming pum kha sem te? Lalnunsiami. E ani leh khawi khua nge Mizoram ah khawi veng nge khawi khua nge in nih? Sihphir veng lai. Pu Jesse, zawhna pahnih khat lek ka lo zawt lawk che. Arunachal ah hian engti kupin nge rawn luh kha? 2015. 2015 maw? Chuan i rawn awmna hmasa ber kha khawi hmun nge kha? Bawmdila bial Bawleh Bichum. Bichum ah maw? Akka. Akka ho. Akka ho hnam maw? Akka ho tribe awmna. Chuan chutih lai chuan Westfield a la nia tawh Arunachal. Aw Arunachal Westfield. Aw Arunachal hian Assam Mission Field West. West. Aw aw. Chuan a nih leh tunah hian khawi vengah ngei awm? Chu ai tunah hian Mizoram ah Saikhamakawn ah awm mek e. Ai ni lo ve hetah Arunachal ah. Tunah hian Arunachal ah hian Pangkang Kungku ah awm mek a. Bawling bial. Pastor fel tak hnuaiah kan awm mek a ni. Chu a lawmawm hle mai. I chanchin kan lo hre thin a, a lawmawm tak zet a ni. Keini pawh kan lawm e. Keini teh meuh mi rawn mi lo la hre ve a. Kan lawm lutuk e. Hei tunah hian Puma Enga kan en mek a, kan hmu mek a. Puma Enga hi rawngbawltu tha tak mai a nia. Puma Eng engtik kumah nge missionary hian i luh kha? 2016 ah. A nia khawi khawi anga i awm tawh? Ka first posting hi Hawaii a nia, Anjaw district a nia, Arunachal and Assam Mission Field East lampangah a ni. Arunachal and Assam Mission Field North ah hian engtik nge i rawn luh, engtik kumah nge? 2019 ah a nia, Nacho ah. Nacho ah maw? E. Tichuan nupui a neih hnu khan Dapor i zawi lut em kha? Ni lo, Nacho ah chuan. E e e. E Dapor i zawh ah khan i kal hrim hrim a, i awm hrim hrim maw ka ti awm lo mi? Awm a, e Nacho ah te khan nupui ka nei a, e Nacho ah te khan kan awm dun a, kum thum kan awm hnuah Dapor i zawh ah 2021 khan e. Dapor i zawh kha eng hnam ho nge kha? Tagin. Tagin hnam maw? A ni, Tagin hnam hi Arunachal hian hnam lian pawl nge hnam te pawl nge enge an dinhmun? Aw, hnam lian pawl chu an ni ve. Hemi Abu Tani clan bik ah ngat phei chuanin an te chhe lem lo. A ni le, enge an khawtlang nunphung hnam kawlh sen tak an ni nge a, nun nem tak an ni nge a, khatiang zawng i hmuh dan hrim hrim ka tawi te han sawi teh a. Ni e, hnam kawlh sen tia hriat thin hi an ni ve a. Chutih rual erawh chuanin ah khawi hnamah pawh a ni tho a, eh mi thenkhat fel tak tak an awm rualin thenkhat chu a second thought nei lo te pawh hi khawi hnamah pawh hian an awm vek a, chutiang bawk chuan chu chu ka hmuh ve dan a ni a anmahni ah pawh. Eh rawngbawl a harsa em? Aw khi lampang pawh khi Doni Polo hi an eh hrang ve em em a. Len luh vel te hi chu ah mi inhawng ve tak chu an ni a. Doni Polo kan tih kha ni leh thla bia ho kan tih ang chi kha a ni maw? Aw ni e, an lian ang reng khawp mai Dapua ah pawh khian. Eh a ni tak chu. An leh Afra chungchang hi eng nge i ngaihdan i hmuh dan engtin nge helai vel tuna in awmna Pasighat ah in awm mek tawh tunah hian? Aw tunah hian Pasighat ah kan awm mek. Pasighat bial Pasighat hmunah station a inawm mek niin ka lo hria a helai velah hian ahh afra an tia Arunachal Freedom of Religion Act 1978 chungchang kha kan awmna lam bial a law lamah te chuan an ti nasa khawp mai a enge helai hi effect ve maw? Tunah tak hi chuanin a effect lutuk chuan kan hre lova amaherawhchu hei tawngtai thupuiah te hi chuanin kan member te pawh hian Ni tlema chinchang hre deuh te phei chuan an thawh ve reng mai a, engtinge kan aah enge enge ni an zel dawn erawh chu kan sawi thei hauh lo a, an ni pawh hi Doni Polo be ve tu te tho an nih vang hianin a ring lo te hi chu an sorkar te nen te pawh hianin tang ho in RSS te nen te pawh helamah te pawh hianin an lut thuk ve viau mai thei a ni. Tin, Doni Polo din chhuak tun ti mai a, Ruboa, Talom Ruboa kha Pasighat khua hi niin ka hria a, hriat sual loh chuan nia a buaithlak ve viau chuan ka ring. Kristian hi engzat bawr vel nge nia i rin helai Pasighat khaw chhung velah hian an percentage vel ni awm anga i hriat dan? Aw, ka hrethiam chiah lo hei kini pawh rawn awm tir ve deuh hi kan ni a. Chulai thla khanin an rawn chhuk chauh a, hei mana ka tia han ka rin dan maiah hi chuanin 70% vel te hi chu an ni ve tawh mai lo maw aw hi ka tia denomination hrang hrang te hi van lawmawm hle a nih chuan a nih chuan chuti chu ring lo ho pawn chuti tak chuan an ti thei dawn lo ni maw? Ni e, hei kohhran hruaitu kohhran dangah te pawh ni sela mi chal lang tak tak te an awm a. Tin mi hausa tak tak te pawh an awm a, tin rinna kawngah te pawh nghet tak tak kha tiang vel te pawh an awm a, buaina lo chhuak pawh ni sela anmahni leh anmahni hi an intibuai dawn, unau leh unau zawk hi an inhalin emaw an intibuai zawk dawn ni tein ka hria a. Amaherawh chu nia Pathian ropuina tur te an nih kan beisei a keimah tak phei hi chuanin. A ni tak chu chung avang chuan harsatna chu in la tawk lem lo maw? Aw tiang takah chuan kan la tawk lem lo ve. E a lawmawm lutuk e, ka lawm lutuk e aw. Le tunah hian hei Pu HS Laltleipuia Pu Valpui kan tia a ni hi kan helai Arunachal and Assam Mission Field North ah chuan kan missionary senior pawla kan neih a nia hei home mission atangin a rawn kal a a chanchin hi tawi te tak tak kan han zawt dawn a ni. Pu Valpui e engtik kum ah nge missionary hian i luh kha? 2006 ah ka lut a maw? Tichuan Chu chu ni leh Synod hnuai a ni ang. 2009 ah Synod Mission Board ah ka lut a nih chu. 2009 ah maw? E e a ni tak chu. A ni leh i awm tanna hmasa lam te khawi lam nge? Home Mission ah ka awm ngar ngar a. Parvatu kha ka first post a ni ve maw? Chuan Parvatu atang khan Bandia Sora ah phei leh a. Parvatu chu Home Mission South vek ala nih chu. A nih chu a ni leh chutah chuan chakma ho nge eng hnam nge Mizo te kan awm em? Parva kha 1 2 3 awm ta maw? 1 ah chakma an awm a, 2 ah Bru, 3 ah Pang leh bawm. An awm a nih chu. Tah chuan kum engzat bawr vel nge i awm? Parvatu ah chuan kum hnih ang chauh a nih chu. Nilo Home Mission ah hrim hrim khan. Home Mission ah chuan 2006 atanga 2023 thleng a nih tak chu. A nih leh Arunachal and Assam Mission Field North Field ah hian engtikin min nge i rawn luh le? Nikum January ni 12 ni em aw a law kan thlen kha. Sang ni 24 maw a nih tak chu. A nih le enge i hmuh dan Arunachal hi han sawi ve hrim hrim teh tawi te talin rawngbawlna harsa em? Kan la zir ve chauh a nia hei Home Mission nen ngaihtuah chuan a harsa ka ti ve tho mai maw a chhan chu helamah chuan khawsak phungah pawh keini aiin an lo sang vek a missionary mamawhna hi mihring nunphung hrim hrimah a hniam. Ah Home Mission ah chuan engkimah an dam loh ni khuain enge damdawi lamah pawh ni se tawngtai lamah pawh ni se injection a ni emaw damlo enkawl hrim hrim kha missionary te kha min ring ve tawp mai ni chhan chu hmunpui kal harsat avang khan maw engemaw han injection leh damdawi kawl ang ang han inpek thu ah te khan helamah hi chuanin hei Tawngtaina hi kan tih theih ang tawk a ni mai a, tawng ni se kan la thiam bawk si lo a maw? Hmalak dan thiam a la har khawp mai. Nia, a ami amah Pu Valpui hi kan sawi lawk anga chakma tawng thiam lutuk mai. A awih awm loh. An mahni pawna an mahni mi emaw an tih hial tur khawpa tawng thiam a nia hei tunah hian tawng lamah hian i kal hrim hrim niin ka hria. Hei a awih awm loh em ai. Arunachala ni kum a i rawn chhuk a tunah sermon pawh Hindi ni ti thei nghal der tawh mai a. E khai. Heng te chu i en tawn tlak khawp in ka hria. Mi tih kan la chhiar chhuak ve mai mai lawm mi min leh lin sak a maw? In zar mai mai la nih hi hei. Ka lawm lutuk e aw chanchin tlangpui min hrilh a. Pawh ka lawm e. Le Pu Hlu kan in hmu thei a lawmawm hle mai engtik lawm ang nge missionary hian i luh aw? E kei hi ka lut har a. 2015 khan 2014 kum tawpah khan kan training a 15 kan lut thla a. Tichuan a nih leh i first post khawiah nge? Ka first post hi Patna. Patna maw? E kum engzah nge zu awm? Patna ah hian kum thum ka awm a chuan nupui kan nei a nupui neih hnu Lucknow lamah kan chhuk thla ve leh a ni. Chuan Arunachal and Assam Mission Field North ah hian engti kum anga i rawn luh? Kumin 2025 January ah. A van lawm awm em. Enge i hmuh dan a ram mite han sawi ve reng reng teh? E, hriatthiam a la har khawp mai a, kan la inzir chho mek a. Chutih rual chuan a ram mite an fel ka ti a, engkimah anmahni an inhawng em em a, a inhawng a te chu chutih rual erawh chuan Rawngbawlna tur erawh chu a la tam hle niin ka hria. E, kan lawm lutuk e aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Tunge hming pum kha sem te? Lalmin Siami. E, ani leh. Khawi khua nge Mizoram ah khawi veng nge khawi khua nge ni? Sihphir veng lai. E, Sihphir a lo ni. E, Sihphir hi Missionary in chhuak tam hle mai a. In in kohhran atangin missionary engzah nge chhuak cheu i hria em? Kan kohhran atang maw ui ka van hre tawh lo. An awm nual lo maw? Aw awm ve nual tho. Awm sihphir an tam riau a ni missionary ah hian khaw entawn tlak takin ni. A ni le hemi missionary tur hian engtik atangin nge an lak che? Tun kum 2025 atang khan. E e. Chuan a nih le Pasigata i awm a, puan thuina in kalpui tawh em? La kalpui chiah lo va, nakum lampangah kan tan thei dawn chauh a nih hmel. Aw aw, a nih tawng lampang hi eng nge i thiam tawh nge la thiam lo deuh? Tawng hi ka la thiam lo em em a ni. In exam em? Aw vawikhat kan exam tawh a, tun thla ah vawikhat kan exam leh dawn. E, a nih le eng tawng nge in exam? Adi. E, adi zawk maw? Chuan nakumah Hindi la hma bak dawn a ni maw? Aw. E, a that chu a ni, Arunachal hi nuam i ti hrim hrim em? A nuam khawp mai. Anmahni nen hian kan inang se tawh. Kan duhzawng leh kan ngaihtuah te kan ei duhzawng te inang vek a nia aw. Tichuan a nih leh Arunachal mite i hmuh dan hrim hrim tawi te chauh tak tak han sawi teh a. Arunachal mite hi maw an fel a, aw an fel ka ti, mahni hi an zau bawk, mi duhsak an thiam bawk. Aw aw, a nih leh maw i awmna ah fellowship te emaw kohhran emaw a awm em? A la awm chiah lo ka awmna ah tak chu chuan. Aw, chuan a nih. Khawi ang in lawi? Keimah hi a parpasi gat lamah ka lawi. Eh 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 a that nasa chu office awmna lamah maw?